August ni thum sang ni som ni paruk tho tan ni ania Bahzar thlir tu te chibai ule US President Donald Trump chuan na taka Iran be tum thu asaya ma se su vak vaka asa se aero ase le ta a Iran be thul le ri thu apuang ani Trump hian nimin jing khan truth social a post siamin Iran le Middle East tran ram tengen na wangin inrem na thu thlung an zia theinan Iran be thul le ta ti asaya inrem na thu thlunga hian Strait of Hormuz chu thu del kil om lova honani tur thu le Iran in nuclear ral thuaman siam lawang ti te tel turani ti asoibok he posa siam ma hian Trump hian Saudi Arabia Crown Prince Mohammed bin Salman nen phone mangin an in bia ti asoya hetianga min ngen na wang hian khovel tan Iran po lo hausaka lo hlo tin zel theinan rang taka inrem na kan nei theidon phot chuan Iran be hi thul le karel ta ni he thila hian Israel po in minzui zelani ati nimin lama puan tongin Trump hian Iran chu na zo ka be tum thu le tuntruma hian Israel po in an puile to don thu te po asoya ma se nu re lo te a Iran le Middle East khochak lam ram tengen na wangin a thul le ta ti asoya ni heti la hian Israel Energy Minister Prime Minister Benjamin Netanyahu Security Cabinet Member ni bok Eli Cohen chuan US le Israel te chuan security le intelligence lama thodun na nget ta kan nei ti asoya thodun na kan nei mo nei loemo chu inrem na pon lama chuan intiam na kan nei mo nei loemo Iran hian an nuclear program le an ballistic missile industry an tinung le mo ni chuan kan thok chuak anga ma kan la anga kan bom nga lang ati thung Iran hian nuclear ral thuam nei an tum lo thu an sei renga chuti chung chuan US le Israel hian an ring hlela an uranium thlit fim sa da na po US chuan an thlona nei that ber le an bom nei that berin an bom sak to ani kha Iran Acting Defense Minister Brigadier General Majid Ibn al-Reza chuan tun hnaya US vauna chu rilrulam in hne sak tumna chungril in dona angan ngai thu asaya chuti rwal chuan Iran chuan he in vauna hi ala thu tak hle a ngoi renga lo se pui ru atuar mai lovin an in rin lo laia be an ni lo nan inveng tur le be na chang le turin ruam han nan nei sau sau zel ni in a soibok heti la hian Saudi Arabia State News Agency chuan Saudi Crown Prince hian Trump ne nan in biak na boina tire turin in biak na ngai poimo masaka tul thu a soi ni in an ta langa Reuters chuan White House official in Trump le Crown Prince in biak thu hi an soya an thu soyero a soi chiang lo ti an ta lang thung US le Israel tang dun hian Iran hian be le nge ringin engtika ngen che tang engtin ngen che tang ti in khovelin kan ngai chang thupa ma se ni min jing khana thul thu President Trump chuan a puang le tangal maya mitam tak mak ti ani Axios chuan Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman chuan mimal takin President Trump hi bia Iran be tum na ngai tu thale turin angen ti anta langa mani lok khan Saudi le US sipai te chuan Iraq rama Iran pui helpol te chu na takin nan nuai ani kha Saudi Arabia hian Iran be na laka an inveng thei ti soima se US le Iran kar chu tha se indona boruak chu ti dai zel ni se an du thu an lo sei to thina ni Axios in an talan zel dan chuan President Trump hi Saudi Arabia chawin an ngen lova Qatar UAE Turkey le Pakistan poin an ngena US le Iran te chu indona boruak chok nung zel lo turin an ngena ni heti la hian in rin ni khan Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuan US palai rin om Pakistan Army Chief Field Marshal Asim Munir bia Saudi Arabia le Turkey po bia in US in Iran be le tung chung changa soipui ni in Axios chuan an ta langa Araghchi hian Telegram channel kal tlangin thu chua asiam zuya US le Israel in min beya kan then omramin an lo tho puiamo an lo tel ve mo ni chuan Iran sipai chak tak te chuan a rul tok in an chang le ve nga lang atia US le Israel mai vo lovin US sipai ten in khorna nan man an then omram te po avawani heti la hian Iran News Agency te chuan President Trump an Iran be tu ma thul le na chana Iran le Middle East tran ram ten an ngen wang ti a soi chu changin Iran chuan US hi an ngen lo ni in an soya chuba ka chuan Strait of Hormuz hon tum nan nei lo thu le chutiang in rem nan nei lo thu an soibok Iran Meher News chuan Traman Iran ngen na anga Iran be thul le anga soi chu Tramado thar berani Iran sipai te chu englai po in an in ring rengani antia
kar khatvel Iran vole ti thaya huna man nuwa inremna hnai ti na din hmuna so son le ta a trama hian khovel hriata pahuai sen le zanga anga lan theinan a vona thorong tak mai chu thul le ta ni antibok First News Point Iran official pakhat thu soi ti aziakin USian Iran laka vona cha chu chung chu Strait of Hormuz chu kharani don ati heti la hian Times of Israel chuan Energy Minister Eli Cohen chuan Iran chuan Israel be le na hlawa wangin Israel be velo ti asoya Iran hian min hlawa wangin min be velo ani helai bialaram dang zong zong an be lain Israel chawan be lo dana hian min hlau ti achiang ani ati ni in an talang Nimin Khan Pakistan ram mar thlang lam Khyber Pakhtunkhwa province a chuan thi chil bom ti puania mi som pali thi in somni chuang in hliam an tuar bok ni in PTI News Agency chuan an talang Swat Valley Kabal Khua Police Station bula mi puipung khomin remna le muan nan du thu le firfia ka chen nan dem thu an au puya heti la hian mi pakhat chuan police station lu atuma police duty te chuan an dan lai na bom pai chu ati puak ta ni in Swat DIG Fida Hussain chuan asoya engpol mai in he bom puak hi an ti ani thu an la puang lo ani Swat Peace Rally hi helai biala tribal pol pakhat Swat aman jirga te huai hotani a Swat phai roma tun hnaya tharum thona thleng thin an du lo thu an au chu puyani Swat Valley hi Afghanistan ramri hnaya a firfia ka chet na thleng thina Pakistan chuan Afghanistan ro rel mek Taliban pui hel pol te pu thina Taliban sarkar chuan hei hina taka pha in Pakistan le Afghanistan in kara po in hir ngho na omdeu rengani Pakistan sipai thu puang tu chuan kumin chungin Khyber Pakhtunkhwa hian hel pol te chet na le Pakistan sipai ten an beile na mi zariat som pakwan thi ni in asoyani Nimin Khan Greece rama chuan kangthel pol helicopter panhi chu boruaka anin suta wangin atla a kangthel pol ami panhi an thi hethil khenna hi Greece khopui Athens chimlam pasatha biela ni in ram hnuai le huan kang mek thelna lama thlengani helicopter te insut chan le che sualna thlendan hi puan chianala nilowa mithi te hming le ni na po puanzar ala nilowa heti la hian Greece ram prime minister Kyriakos Mitsotakis chuan ram kang wangin an ram chuan hun har satak an tok mek ti asoya kang mai chu ba ka thlia tle wangin kang mai thel tu te tan ti thei tam lo hle ni asain khorel chet na thleng mek hi mihring ruam man na le malak theina pi alamani ti in Facebook a post ani Athens mar thlang lam ke em somsari vela hla Porto Garmeno khwa tuipui kama kang mai na satak chuak chu kang thel pol mi zanga velin thel tumin an bei meka an thel theilo chuan Athens ko pui dai fem po din hun hlo taka ding dona heti la hian Peloponnese mar lam Agalia po ram kang na sataka meka khwalzin te tlo thin hun lar tak Cephalonia a Ionian thlerkara po ram kang mek boka kang thel pol zarwalin thei to ban chu mekani Nimin Khan Israel Defense Forces IDF te chon Gaza Strip an sipai ten operation voi ni an neya Hamas commander pahni an thata pakhat chu Hamas sipai chuan vor nukba pol commander ani antia nukba te hi kumsang ni le somni pathum October ni saria Israel ram beina me jang hlap tu te kha anni anti IDF te hian exa post siamin he commander hi Salem Jamal Abdullah Al Rahman Abul Labat ania Israel chimlam kibbutz Nir Oz beina telkhani antia commander dang hi Hamas hnuaya Magazi battalion commander Mohammed Abdul Al Nasser Mohammed Khatib ni in an soibok IDF te hian khoilai hmuna nge operation an nei an soi chiang lawa Hamas ho point he mi chungchang a hian thu chu an la nei ri lawani Indonesia ram tuipuya khwalzin phur long chu kangin achunga chuang mi zani somsari pakhat zinga mi panga in nun nan chana mi somli pakhatan chin hriat lovin anom mek Indonesia National Search and Rescue Agency chuan helong hi KMP Mutiara Sentosa 2 ni in East Java Surabaya tangin South Sulawesi Panakalani ti soin an chu hnu loka kang mai chu thu hi longkap te chona reporta chan chu na thok ngalin helonga chuang mi zani somsari pakhat zinga zani somni panga te chu nimin chanu khan him takin chan chu ania abul hnaya omlong panhi te chon chan chu na thok tu te hian tran puya na anti ol sam hlen in Surabaya Search and Rescue Office ho tu nanang sigit chuan asoi
inrin ni zan le nimin jing in kar khan Ukraine chuan drone main Russia ram hun sang sang an beya Russia Defense Ministry chuan drone zaruk somthum panga an ka thak thu an soya heti chung hian Russia ram online market lar Wildberries warehouse le thil siam na mun then khat te chu Ukraine drone hian fu in mi panga an thi an tia drone te hi Crimea Black Sea le Azov Sea vel an kap thlan in Russia sipai te chuan an soya an ka thak zat an soya engzat in nge poi khoi tiero an soi lo ani Wildberries warehouse hi Ukraine ram ria tanga kem zaria ta hla Samara biala omni in kangme chuaka thile hliamero anom lo ni in helai bial governor chuan a soya Wildberries hi Amazon anga online marketing company ni in kar ni chung in Ukraine hian Wildberries warehouse som chuang an bitum to ani Samara tho hian Saratov biala Ukraine drone hian chen na ina fu wangin mi pahnian thi ni in governor Roman Busargin chuan a soya ni Utmur Republica po Ukraine drone beina wangin mi pathuman thia pahnin hliaman tuar boka kar pakhata cheboka ni Russia po in Ukraine hi drone za somthum pathumin na bei ve thawa Ukraine air defense te chuan drone somni pali te chuan kap thalowa an target an fu ni in an soya nimin chhnulam khan Russia hian Zaporizhia le Kharkiv te po beile in heta hian mi pahni an thi ani Punjab State Chief Minister Bhagwan Man chuan an state chunga rui lo do campaign youth nasian virut an nei chuni zanga chung zet anita a hemi hun chung hian an state chunga rui lo zuar sing sari zet an man thu le campaign hi an chun zom zel don thu nimin khan a soi Aam Aadmi Party sarkar hroi tu man hian nimin khan Village Defense Committee volunteer kalkhom te ma thu soin an state chunga anti drug campaign an neya hian khosing khat sangthum chuanga volunteer nuai khat sing ni le sanga zet anom thu le heng mi te hian campaign in hna tak tak an ni thu asaya ruihlo zuar sing sari zet an man to chungin an state chu ruihlo laka filhim theinan thei top chuala tul thu asaya ni Chief Minister Man chuan youth nasian virut chu ni zanga zeta upa ni ta a kan Village Defense Committee point kum khat atling taboka mi puiten tang ruala ruihlo kan dona mi in pe te chunga lom thu ka soya hetianga kan tran rual zel chuan Punjab hi ruihlo omlo na state ta kan siam thuai don ani atia chinfel rual lawalang to boina le harsat na chu in pek na wangin ni zanga chungin a re ta duaka ruihlo min run na rap thak tak hi mi puile sarkar tran rual na wangin kan hne ngei don ani atibok man chuan AAP sarkar chuan ruihlo zuar te bo ang boka ngai poimo chu ruihlo ngai ten kong di kan zo le theina na malaka ni thu sain ruihlo ngai te chu the addiction center le Rehabilitation Center a en Colin mason na tamtak an nei mek ni in a soiboka Punjab State hi ruihlo omlo na state ani ma chuan ruihlo zuar te man chuate ruihlo ngai te chan chuate le awareness campaign te chu kan kalpui zel don atibok Bahzar lo thira wangin kan lome